Mizoram furniture moile quality 3mm cm thin tu lelsai furniture works te hi lo mel riat vero u ani hian inchung khur bungra chi sang belbom dining set sofa long chair wardrobe drawer le adang te chi sang mantlom takle quality throbok siin an siam theirenga an kut chuak te hi belchiana dolin amoi wholesale rate vekin an pe chuaka phone number tarlana hian biak po theiania order tu te khoilai hmuna po free home delivery anti sak thei boka ani hian Instagram lama an kut chuak te an phau chuak thina in lova follow in lova dor chur donia zirlai ho chuan classroom a mei chano pang kumsom pahni mi an ron zon luta a hming chu zatlali I ania mei chacher lam deuh anina a arit kher mai zeng ang dewa ataksa ache theilo wang te po ani mai thei an classroom chu rong uklam deuh hnoin kil khata chuan cross lem a in tarwa maya zirlai mei chia te an ron lu ma chuan mi pakhat chi awma chu sarkar roi psychiatrist Dr. Nasiela Zavala I ania zirlai no pangte chuan zatlili chu thuthleng a ronda in an kalsana zatlili in zona a chan hun a thleng veta hei kumsang ni le pasari March thla ania Chalco Mexico a Catholic boarding school Girls Town anti chu an buain an mang ang hle ahma thla enge moza chung chu zirlai no pangte chuan an ke nat thu an soihloma riau zum taka vi ngar ang mayani a then chu an luwa ka chuakin an khuwa asika mani inti hlum du te po anom hial Mexico sarkar chuan hri chungchanga mithiam tele doctor te tirin chu skula chuan diklowa omem tin lozir chiang to a an nei le in atanga an school che vel vaivu te thlengin anendika mase thil diklo engman mulo zirlai meichia te chuan natna dang an neiem ti te po an entel damlo anom hranlo an school chu ashranga an chiena tuam ti chu zirlai zirtir tu le zirlai nu le pa te ngai danane kena chu atira mitlem te ania mase an chia chu atrai dar zela mi zatel andam lovin ankal hlei theilova achan ni thei om an thriat lowa wangin psychiatrist Dr. Zavala chu antir lu ta a ani hian zirlai le zirtir tu te akom kuala tuna zatlali I hun a thleng veta zatlali chuan doctor hnena chuan chaw ngoi o ti hriat tak maiin ka ke a hian chakna reng om to lova ka hnung ana bok ka zirlai puiten min zon lo se chuan helai mun hi ka ron thleng thei kher lowang atia athil ton an soi chuan amakin a hlau omang reng khop mai himzinga thil che ka hmu thina hlimthla anga thildum run mu chang te po kanei fo thilri mak tak ka soifia hlei theilo ka hre olova chung huna chuan ka tong traya mase ka tong trai na chuan atire chuanglo tin doctor hnena chuan alungai thu te zana mu that theilo thu te le azeng mai dona a hriat thu te a soi troka Zavala chuan athu soite lochin chia pain an chung ko chanchin azo chunzom ta zela zatlali nu chu chuna na thok thina ina ama chawin omtlang pui apa chu zungol vein kum ni mi anin anu le pa te anin thena apa ron chuan zatlali chu kuta thlak thina police anin rolte angai hial thin apa ron pahni na chu azwal kai le zual zatlali chuan ril rubol hlo tak pu nin ka hria tin apa ron pahni na hian hurswal na rong kain ayan kol thina an chung ko boruak hreom taka wangin meiche boarding school a chuan aluta mase an chia aronin larle ta siane an school hi Sisters of Mary South Korea mi te en colania Mexico khocheng kerdewa meicheno pangten nun thazok an nei theina tura andin le en kol ania athlonin zirna chena le ei tur an peya mase school a in en kol na chuan an strict thung zatlali chuan an school rang chungchang chu soizelin nausen lai thruila che cha lote ka hmuthina achang chuan naute chu vun chuar le mel che ania
an mit asen room trin ka mu hun bera chuan mai an nei lova angel te bulan lo om atia kan thil mu te hi shrem huna min hruai tu tur ania kan mit kan mandana hian film khur angai khop mai tiin zavala chu vau khana tongka angdevin a hril ta zelbok zirlai no pangte hi anna tira chuan hriawa an ke a chhunang devin anom phota chumi hnuwa chuan thlasrang le thil hlau om tak tak an hmuzui ta thin an chia an ti mai hian an skula tuam tira khan zirlai meicha no pang pakhat Jovita Sanchez Velasco chu a himrei pol tak kania skulen kol tu nan ten tong traya chiai lo tura an thrilangin ative thlap thina mase kumsang hile pasari January thla hetlei rol kumsom pangami hi an chia chuan aman veta a ataksa na tilutuk chu chuata avial kom ngoi mayane ani po zatla liang boka chung komu mal lo taka seilian ania an chena chu takstepeka niin an unau mi palizinga ano pang berane kumriat mi niin apa chu US lutin an chung kwa atlan sana anu chu insua in hloin anin lua mantur tak nialpo athok chuak zongai lova Jovita hi insuk le nawomin a in hlove thin retheina wangin skula chol man hiala ani ang hi Mexico chuan antam hle an khuwa hian nikhat chu nanan ron kalfuwa athona zirna turle ei in tur thlenga an tiam chu atan chuan retheina pumpelna tur thatak kania nan hovinan zon zirlai thuoile tumru ni tumin Girlstown School a chuan lu ve atumta a te sapaltlang hnuwa kumsang ni le pathuma khan boarding school lam chu apan veta ne schoolan ludon hian nan te chu an strict ngal hle zirlai reng in thomno hak thlak tur phone tlereuhle an chung te thalak an keng lut turani lova an hak lai nen an kal top turani ti dan chu an keng ko ngala school an pan hmain an sam chu ching tak an benga tanga zung ni bok vela fualin an tan turania school an pan na bas chu kallama athlona chuan theinin holamero a service to lova anu le pa te chuan an thla du ni chuan ho man anin tumangaya nu le patamber chuan an fa te chu suman nei lo wangin bas chol mun bak an thla thlengai meu lowane hetia school and kol tu te an strict chan ber chu discipline le trong try na mangin heng meichia Mexico mi hring zat ve retheina tanga tal chuak theilo zinga telte hi mi thazo ka siam an du wang ania lekha thiam se chortlak thiam na nei se an du ber zirlai tamber tan he school alu chu retheina kalsan tura beiseina lantir tu anita ome Jovita rual hian an khuwa takstepe katrangin Maria ichu school alu turin thanani boka basan chuang dun nge Maria hi kumsom pahni mi niin patel lova seilian ve bok kane an chuana bas chuan Mexico City apaltlang hnuwa mihring bitna Valley of Mexico an chuang kaya chalko thlengin anin khalpheya chalko hi mirethei berber te chena niin boruak po awap chur maya chena tan chuan athanom waklo chalko a Villa de las Ninas a chuan an school chuama fit somnia sang bangina huala achunga chuan huan le in lian tak tak te awma school an thlen hnuwa phallo thilan keng ruem tienen dika an taksa multi tlak na tan wexlo mang to an mu chuan an lu ma hawin no chua ngal ania chuti khop chuan an en dikuluk an school a chuan thom hnoinang lume dani nang le chothu mun ein an khosa a TV radio le chanchin bu te an mu phalova an birthday po an school din champha arualin an lomsak mai thrin zirlai te chu nipuile Christmas chola kar ni ve ho phalan ni ti lova chuan hung pon an chuak ngai lova an chung ten phone an ron biak khapania le khathon po endik vekane zirlai le zirtir tu te an riana en kol tu floor mother tenen anin nelu tuk tur anilova
zirlai le zirlai te po anin thian tur ani heklo hetiangan khosakara hian kumsang ni le pasaria an chia chu antong ta a chumiron thlen tran na chu kumsang ni le paruka University of Anahuak antlo tangin ani hemitrum hian zirlai pakhat chuan magazine achara chuta chuan tharau biak na chikhat Ouija board siam dan ainjiaka magazine chuan Ouija board hi tapla tinada maya siam harsalo hle lekha a ole ai tiziakin horople number te zia turania tharawin thuron soi theinan dar thalangemo manto mai turania tharau nen engemo chen chu ain biak thei tinan tarlanga Girls Town zirlai te chuan he magazine thu hi anin ril chhong zela Jovitai te khuwa Maria Khan tapla chu asiam chinta ne zana Maria le a classmate te chuan arukin tapla man dan chu anjira andor matrangin arukin inchunga anchuaka thim thama thom dim takin tharau beturin tapla chu ankil thrap thina Maria hian atidan athiam riau niin Jovita chuan asoya a classmate te chu tharau biak na lama kai hruai tu berane Maria hi hruai tu mi zia pian pui chi ani baka anu chu doi thia manga soite po awma tapla mandana chuan anchungen vek tapla boi pui tu ten tharawan bepop nian soya tangin Jovita chuan thilpa ngailo a hmuin a hreta fo maya zan khat chu bedroom a avakala ama chovina omemo ati lain nunglama chuan thilchedeu fuari niom tak mai ria a zunin pakhat chu aronin flash boka chu zunina chuan midangan omem tiwa fe in ava en ngata mase tu ma anlo omlo flash ri chu azunin en atrang nilovin ama zunna zo ka tangin aron chuak lea ava en le chuan tu ma anlo om chuanglo hlau in bedroom atrang chuan atlan chuak ta ne dorma hian mutna anin thlakwal thina Jovita chu tukverbula amungam ngailo meichano pangdang te chuan zana he school alu thin thi to te thla chu aronin lar thina school level te chu anron fang ninan soi thina chung thla te chu mu fu a hlau wangani Ouija board an man thin hi school and call tu South Korean nan te chuan an la hrengai lova an school din atanga an voi khat tonna ani nge nge Ouija board man chu alar zela alar wang lai takin Girls Town basketball tournament chu kumsang ni le paruka khan aneya he tournament hi kumtin an buat sai thina annual sport tang rengdeu ni in champion chuan kumtluanin an wan pui thina he inel na hi an la thutak viau henglai hian Maria chu zirlai te chuan doi thiamang hiala an chua to a khapani ti po soingai lo doi thiam na aboi pui chu a huai sen nge amol ti po soi thiam har takane he tournament a hian Maria chuan an dorm team te chaklo na turin doya mang ti thom aron rita hiala champion team te chu an chakwak bik lutuk nia soyane tournament zoa final chaklo thin rim te chuan doya tel ti chu school and call tu te hna an thrilta Ouija board man chungchang chuan an benga thlengta school an ho tu nu ber chiong chuan tapla omzia po ala hrelowa an thril fia hnuwa khapani ti thupek chuin aron chuana bul an jongta Maria atop tatlat Maria chuan phama se athom hnokara Ouija board chu an hai chuaka he skula la omzui zel du ma se no chuane Maria chuak tur chuan he thila in nam hnoi hi keima chau kanilo tina tranga ma se school thu nei tu te chuan abul bera ngain ama chia an hno chuak ta thung athom no antel saka dor matranga an hnuk chuak tur chu a classmate te soidanin thli aron thoa kongka chu natakin aronin khara mare kut zung trang achila athi du khop mai an thruai chuana thi chu a hnu chia thlazela mare hian dor ma chua san pain an chia alo tel boka atong kam tak chu hriat ni to lo ma se tuna skula lu zinga hian thiam lo min chanti remo diklo taka min ngai inomani chuan indam lawang
in ke na nga in kal theilowang an chia chu in phur do na ni atia chu an chia chuan Girls Town chu ati buai zui ta zat bokane an chia ron pun lun ta ka chuan zirlai tamber chuan an mang chia le thil dik tak an thliar rang thiam to lova achangin ram huai an muwa achangin angelte an muthung no sen trap thom chu engtik lai po hria anoma thimjinga tuemoni mute koridora meichano pang inno khlum mute po anom nok mai heskula hian meichano pang kum som pahni mi vel chu ngorawangin hun kalta alo thi to a thi dona aka tangin thisena chuaka anchia thlen nuwa meichano pang chu a hmaya thisen kai vekten an muta thina muthin tu te ke anat nuwa phei chuan a in larngun le zual thom nova raha a huan vela te chuan atlanchiam thina achang le kailona te aronin lan le thu thin he an che chungchang hi ponlama dar nuwa media te chuan anron ngai vena Girls Town na zirtir tu te chuan zirlai te an ti du da hle ti zongin thuan la a sarkar beng athleng ta hial anu le pa te chuan school atangin zirlai no pangte chu lak chua andua ma se school en kol tu te chuan an chia hi hrichia engemo ani hlavin an chua tir ngam lo thunga hrichia aloni chuan midang an kai darang ti hlau om wangane school en kol tu te chuan atira an skula chuan ram huai lut nin an ngaya puithiam kovin ram huai an no chuatira ma se omzia nei theilo ram hul dam doi te le inen kol dan chi sang sang mangin dam lo te anen kol nuwa po omzia anei thei chuang lo dam lo la chu an pung zel mai sia ti ngai na an thiat lo nuwa sarkar an ron luta anni poin achan an threbik chuang lo psychiatrist Dr. Zovala chuan misang sang komatrangin Girls Town thrang le an chia hi hysterical convulsion ani ti muchuak ta thung henat na chikhat hi thil thar ani lem lova ma se hetianga tam in kaidar nai ro hi chu kumenge moza chung athleng to lo thung hysterical convulsion mass hysteria tia hriat bok hi kumzabi som pakuana tangin a omzia rilfia tumin anlo be to thina mi hring ril ruto taka tangin taksa ahna tho aron lang chuak ninan ngaya kumzabi som palina friendsa hlimrui run pui alo thleng to a kumsang khazakwa somruk pahnia Tanzania nui lamin alo thok khrep to boka classroom a zirlai pakhatin fiam thu thoa nui chu anin kaidar ta chiam maya nitel fe nui te ponom Girls Town adam lo te hi Zavala chuan anril ruwa tangin anna ti hrathiama atakrama an chen chu adam doi ninan ngaya zitlali po an chung ko chanchin azot tadai ani kha a hmu chua chu an chung ko hreom na chu an dam lo chan pakhatani ti hi ni zitlali hian nausen ra pom tak ka hmu thina an chung ko chanchin a pasron a hlau dan te a soi chuan nuwa chuan nausen chu a hmungai to lova anin kom tu ka kal hlei thei to lo kha aron kal le mai bok zirlai dang reng reng po chung ko ke chia ti du da na tuara tanga ron chuak kania anril rudin mun ainang deuh thuma an chia chu in ti muin andam lo pha ta niin Zovala chuan angai heti chung hian Zovala chuan hril fia hlei thei lo thil atong ve tho mai meichano pangte ne na anin kom zan khan mangchia anei vea ami kom ten anmu manga maria chu meyal kara dinga rap thlak taka anui lai an mu te chu mu ve hialin a in ria a atu ka awakal le chuan a ke chu vi ang main aron na vea akalpui medical at hokte po anna ve bok engwange ti hrelo ma se Zovala chuan hrisele damlo hi a in then rang tak tak theilova keini poin mass hysteria chu kan kai ve tran te po ani mai thei tina soi an chelen wanglai khan sister chiong chuan maria chu biak poa a an chia su dana omem ti zo tumin alo zong mana
masen no chuan nuwa khan taxte pe katrangin Veracruz an pema Mexico a hian pem kual an tamema wangin anzong chuak zolova Zova laile health department te poin a nuwa anzong lea an muzo chuang lo hei wang hian a an chetrong kam dik tak chu hriat chua thei ani talova hetila hian Zova la in he school atlo nuwa an chia chu aziom trana kena po an tlem ta phar zirlai tam tak chu kirle to lo turin school atangin an chuaka Girlstown chu honlani ma se ani turang ani phatameu lowane kumsang ni le som pakua khan Girlstown ami ang deuchia hi Malaysia po alo thleng to bok zirlai kumsom pasari mi city chuan heti hian aton thria ta soi assembly dararia kadokana muchuak deuh main ka thuwa nungla matranga kadara min ron kheu hian minti har zok maya kawa hoile chuan pindan chu athim mupa ka hlau kher mai ka hnung chu aron na zoka kalu a hai muai muaya ni khorhelovin katluzuita a ka trena savio ome ka hriat na ron kirle chuan thisen chuana te in philna le tharum thona te ka hmuwa setana po mai chan nge ya ka hmu au chua katuma ma se ka o chuak theilova ni khorhelovin ka omle ta ni ati city in hetianga ton nu minute railo te a zirlai dang te chu lavin anron out chu chu amaya zirlai no pang tam takin thlan mu thu an soihloma hemini hian mi som thum pakua zet chu city om danang hian anoma an school Ketera National Secondary School chu an buai hle an school hi mithiam te chuan an zir chiang halwata mass hysteria wang bokani tin mu chuaka tun truma mi hi chu chung ko din mun wang ni lovin exam don wangane an exam nei tura fail hlawin pressure sang emema mass hysteria rontran tu city phei chu le kha athiam theilo wangin zan amu theilova thila ei hlei theilo bok ril ruto ta wang bokin school rang chu aron chuak ta tinane